Welcome to AMA official YouTube channel. Lunglawn Mihrang val Bung ni na ziak tu le chiar tu edriala pa punte like te comment te kha min lo ti sakle theu don ya hun le ni te aliam ve bek zelin tuna chuan saiza mata thian dun po zolbuk em la kai lo ma se an pumruwa alian donin pasal tharam thanga zirti na zara satui hang an hob de urang mai sate naw de pheite chu an ma ni po in an la ve de urang to a chal hlir hian silai nei ve ma su se saiza man silai hol chuat tur anei wang chuan nitin hol chuakin zamriak em chuan chuak lo ma se sakhi sanghal saza ti velte chu an ka ve de urangin in thlen main mei thai le tlema chum chia te chu le den derin an sem masate te thina voi ni khat ebak an mani pani chuan an changai me ulovani lalpa suak lai point afapa te pani thil ti dan chulo shave in na chang an hria athi baka afapa in alo zir tir fo na thin chuti khop maya azom tha chu aril ru po alom veng mai tuk chuan an ei lai chuan chu thil chu asoi chuak ta nge a taite hei ni thin in vak chuak thawa ke ni tan chuan voi khat e ba khi chu angai reng lovani o hetiang anga midang te chunga that in so hian malin azong ngai bi kania nakina harsat mang an hun kan nei theu theya chumi kan nei huna chuan indu sak pho thin te in lam tang turani ti kha in reng thin don ya tuma thleibik nei lo ula I thian pa chala po in adu phot chuan kan silai pakhati kolvero se ama pola anei be ma chu ata angin lo en koros se a han ti ta dap dapa ti chuan tuk thuan e khama chuan khum noya asilai da tha chu phur chuakin afapa saiza ma chu han pe a khalai khan taite fungki le zen te po om khamo ti in a om na lai te chu a han hril zui nga la saiza ma po in phur takala in fungki le zen nen chuan man mo takin chal hlirate in lampan chuan atlan thlata lok mai chal hlirate in a thlen thlak chuan rang taka tlanu trokin thodeu lom chung chuan thian pachal thiana he isilai tur a han tilut ngal roka chal hlirate nu fa chuan hret thiam lo le angai na hrelo tak chuan an lo endun hau mai saiza mala chuan tinge thil dik lo ni khati fakawa minan en ha mai chule mu thiang lo la kani silowa ti in azot le zui ha maya chal hliranu pi ai kung hi chuan saite hei enge thilom zian ngai khoya silai nge ti in alo zot let wat thunga saiza ma po chu thil chuan aril ru ta chu ti har chuakin tukin kan choi lai khan kapa in chala chuan hei lo kolvero se ama pola silai anei ma chu ata angin du takin lo en koro se ti ni ti in thilom dan chu a han soita zong sunga ril ru thiang lim le la ati taka chal hlira po chuan phur fein saiza ma kut tang chuan silai chu rang takin a han phi thlak sak ngala ti chuan a han lek ko deu wa thiana tikha chuan tu kap thei kan ti ni ngang chu a han ti zwing hal zat boka an lim dun bor kher mai chal hlira ai ma chuan saiza ma jok chu chutianga a thian pa in silai ken chua tur le hum tur anei ve ta chu alom zoma zoke moti mai tur hi anile ngal ve nen saiza ma chuan thiana kanin siam lokang o ti le tlan chua chu arol le tanghal maya chutia pi ai kung te an no fa chuan am lai chuan pi ai kung e chuan taya hei lalpa du sakna zara silai hum tur inei ve tareng mai chu nia dim leyang che a chiat pal hlau chuan keini nu fa hian kan rul zo ho lawang ti in a hril tamal mala chal hlira po chu anu zil na chungun taka ngai thla in alo bude ngat mai
ngoi reng chuan a in siam zui ve ta malmala chuti lai tak chuan pasal tha ram thang khoilo chuak tur chu saiza manen chuan lo in zui thlain chalhira te in kotan thlen chuan an pathum bok chuan an chuak ho le ta thama pasal tha ram thanga chuan fate u in thil ti hian min tilom tak mek mawani sahi kalo la ve nial to in thil ti ang hina chang reng kalo sangai reng hleinem tuna chuan he kho in ngana tak tak in eder to ania o keizong kalo wai thalam to bok nen katha te alo thum ve ta boka pachiate in tuam hlomang hian tizel ula thil tha in ti hi ban san lovin chun zom zelang cheu khonge ma han hruai te u voin chu in hnung kan zui ve reng e a han ti zui ngal zata ngoi reng chuan chalhira chuan ma a hruai ngal thara sai zaman zuin in ring tok le phur zet chuan kal an siam ta thau mai mulut chu lahun chialo ma se nitin lolam suak chu anin pel zut chuta a chan po thil dang ne lovin an bule bal ei zo tu tur ngal rol an tam ema wangin bu ven na an thok ani deuh ber mai chalhira te lo hi ala ber polani wang chuan chulam chuan panding deuh wang fanga chutia ngoi renga an kalai chuan an pia leng kir sang deuh tak omna lama chuan chalhira chuan thomna tak a reta tlat mai a kalai chu a han ding deuh chota uluk zok hian a han ngai tha deuh wang fanga saizama chuan zoi deuh sup hian thiana thil hriat in em ni a han ti deuh su suwa chalhira po chu budeu ngatin param thom chi hravem ngal rual in nor khek ni ta ka hriat chu le ti in a han zot zuila ma se pasal tharam thanga chuan thom chu a lo hrevet tlat lo ma se anaw chuan a hre thelin a ring tat lova nitin a lo hruai le a lo hrual thin hi midang lam takani ti chu a lo hradai to zo kani pasal tha ram thang vek chuan thom chu ka hremi a lo na in ma se ngal rual om du hun lai ania chala I thom hriat na lama chuan nangin ma han hruai te le ti in chulam kaltur chuan chalhira chu ti ngala chalhira po in asilai chu endik masale te in fim khur le thom dim tak chuan ma chu a hruai chunzom le ta ngala fing tampo an kalma ho chuan chalhira thom hriat chu adik nge ni ti hriat tak chuan ngal rual innor khek po chu an hre chom ngal mai renga fim khur le zol chuan an hnai ta hret mai thui po an chui hma ho chuan luite kor pakhata tuitlinga chuan bo in chuin an lo innor khek khelo ni in rin ai takin an tamnek le ngal chulai ram chu chalhira te thlawma bul lok nai ani wang chuan aram om dan vel po chalhira chuan a hra chiang khop mai pasal tha ram thanga chuan naute u pakhat theu ka han tum chin donem diang a han ti deuh su suwa ma se chalhira chuan param kan thlang lokhu lengkir sang takania liam kan tum chin donem diang sai nen hian kan han ve thanga nangin hetatang hian lo chang thungla kei veilam mol chakin veilama kha kalanga sai hian ding lam mol hi changsela chulama chuan kalin kan hol chep chin donem ni a han ti ta ka chuan pasal tha ram thanga chanui vurvurin ngai dan thata kani chu an vai khuan mang phierang o a han ti deuh su suwa ti chuan an mani chan turmola chuan saiza mata thian dun chu fim khur le thom dim zat chuan an liam zui ta ngala pasal tha ram thanga chuan anaw te panthi an liam nu chuan fim khur le thom dim zat chuan chung ngal ro hlo chu a hnai ta hriau mai mun asiam rem nun chuan anaw te chu anin pe deuh hun tlem chuan a han ngak le hreta chuta silai chu a han choi kang hreta muam da om bor vel anga nu chuan tlema alian fal deuh chu thlangin a han tin deuh wangwanga chuta asilai chu a kap pok ta dur mai le atum tak a phone ti hrial chet chuan chu ngal rual zinga alian fal deuh chu zuang sokin atlak le rual chuan a khur ngal chor mai
adang ho po chu hlau thabar bak lengin an thlang rom lampan chuan an tlan deuh hum huma chuta an thil tum le du tho sam chu ni dinglam mola tlan dar tum lo tlan chho mek chu sai zama silai ri wang chuan malama chuan an dok ngal pot pota chutiang bok chuan veilama tlan tum ho po chalhira silai ri wang chuan tum mu mal om lo chuan an malam ruam leng kir sang lama chuan an tlan ve boka chu vele sai zama le chalhira chu ho ho hluat hlu chungin chung ho chu an ron tak tak takale an du ai chakin chung ngalral ho chu an tlan an che kang chu chung ngalral ho chu chulai leng kir sang a chuan an liam tang wa mai reilo te a pasal tharam thanga po chu ron thleng thlave in aron nui de vurvura e khai naute u voin chu kan trum awa fu don em tirule noilam i han chuk thoi Mihrang izu en chiang te takang u tina naute chu leng kir hel na tur chu azon pui ngal vut fut mai ti chuan leng kir chu har sal tuk lo chuan an hel thei ta mai boka an zuk thlen thlak meu chuan leng kir nuai tuilo tling deuh khum che lungpui sir khup bula chuan chung ngal ro lo chu an lo thal phung mai le leng kir chu sang thaboka handam chuak tur chu an om mel lo khop mai sai za ma da thian don chuan chung ho chu anan nu khom zong zonga avai chuan som le parial chet an lo thling reng mai pakhat theu an ka nen avai in som ni le pakhat lai chu an lo thal reng mai chu ni in an lim na chuan wana tong hial ome chalhira te pahni hlim phur hlut chu pasal tharam thanga po chuan nui varvar chung chuan alo thlir ve a chalhira ngai tuna fin ziamol mai chu alo ngai tu veng veng mai chu ni in voi khata chu tianga salutam chu la mobik ngai hek lo le ani po pasal tha e ti lo chuan aril ru chu ahlim veng veng mai upaber na chu har chuak thotin khaile naute u keini pathum ngot tan chon ti ngai na ombok si lo kholoma mi kan pur mai lo chuan nge zaw sang mi kan aw khom zo kang a han ti char chara chalhira chu lo in rol vatin param khua kirai chuan sai nen hian zaw sang mi punila kanin pe ma zo kang a khua a chuan pitar le putar ba ka no pung ba kanom chuang nang a han ti chuan pasal tharam thanga po chuan adik viau mai ti hian kein kalo venganga han kal thoi te uti in an pahnih chuan atir chuak ta hala chalhira ta thian dun po phur le tha thau zet chuan rang taka che chuak halin zaw nai le hla chu kal turin anin then hala sai za ma chu lam ngai jok changin a han kok deuh rai raya a hre pha ho chuan lo chhonin chulam pan chuan man mo tak chuan aliam ngal von mai chalhir po amuang chang lo vani ti akal dan la chuna hriat khop mai pen saw pok pokin akal pa chuan akok deuh rai boka reilo te atumna zaw chu thlengin alo chhon tu te lam chu pan sokin khon bol upafa loi puite thlam chu rang taka thleng thla thoin thilom dan chu a han soi zunga loi puite unaw la chu an lo phur dun kher mai an phur lu tok chu an che te po chu phel pheng phung to mai ni an au phak chin ami om chu aw khomin man mo tak chuan an le ta soka chalhira ten pasal tharam thanga te bul an thlen vele meu chuan chhun cho fa khun ani der to mai chung ngal rual lo let rem rum an mu chuan nula tlangwa ru ho chu an lim khek ronga tlangwa lovin changel na thanem tak chu an han sa zunga pasal tharam thanga chuan cho chhun fak phot arota wang chuan an cho phone theu chu thetin anan thubial deuh lai hloma an hel hol nge at tuate ma chu ei tha thei reng an om meu lo chu tia cho an fa kham chuan vai belte han zu khomong le te in anom dan tur chu anan soi khom nak loma tlangwal then khat chuan apum ngeya hon an du deuh tata wang chuan
a zona tur thing toy te satin then khat nula te phur tur an lo thet dar ve boka an monga zangin an phur boka reilo te anin pe ta der mai apum motin tlangwal te chuan som paruk la chu zonin chalhira chuan mani ka theu puang o ti deuh tlatin akal deuh nal tala pasal tharam thanga chuan asaka chu apu zo don lo ti hrema se anaw te chu muang chang lo chuan azui nui ve var var mai asaka na mun a thlen meu chuan asaka chu an thlek deuh he hoa chalhira chuan lo nui vurvurin hret hiam tak chuan a hma ngal rual chu apu ve ta lop lopa khatia chalhira kalta khan pasal tharam thanga saka sa chu muin ani upalam ta chuan tlema ari deuh dona a hriata wangin asaka nen chon ngoi ringin alo thleng chu ni in ani tlangwal chuak zot sa in phut le lian zu mai tan chuan chung te mai zong thil rit tham ni mol hek lo le an pa kong engkima an ma ni zirtir kai hroi tu chu akum alo bi tam deuh to ti hrethiam ve hek le chu wanga ngoi ringa an saka po lo thleng an reng ani sai zama po athil put line en ron lang thoin an pathum chuan chung nul ho nula le tlangwal ri chho hul hul te nunga chuan lung oi mel takin an zui chho ve ta hnak naka kot chua an thlen meu chuan tlangwal te ho chu an thadeu hloi to mai akong amuma lem lo boka rin ai chuan an ri deuh ani mana le an hnunga chuan pasal tharam thanga ho chuan chalhira sai zamaten pakhat theu an ron puti an mu chuan ngoi ringin an lo thlir deuh thap hloma zolbuk po lakai chelavin ha nepa an zon pui ai lian ma aron po vovu an mu meu chuan soitur an vanan te chekang chu an ka hau hlom mai pasal tharam thanga te ho chuan an thil put lai chu riti mel tak chuan chulai hmuna chuan an han ngat deuh depa ma se ngun taka an mani lo chik reng tu valupa lani mai tur chunai ro chuan anaw te pani mela chuan riti mel amutel tatlo aruk tak chuan kanlal fapa te thian dun zet chu o atirovong phong mai an no pan lai tanga en thlak an ni to boka tuna zet chon zong an chakna chu an thathiam ta kor mai ni chalhira ta thian dun la ha mi silo chuan thodeu loin kan ba han zoom sual tak ve an han ti dun tak na in chuero an mani lo mutu te chuan an zo zero an muthiam vek thong si ti chuan vaibel te la kain an han zu te a an thlan sa zual pui are nu chuan pasal tharam thanga chuan awai hian lalin kan thlen vek doni oti in hlado chu a han cham ta wangwanga chalhira ta thian dun chuan an silai chuan lo non ve bokin lim tak chuan khot chung lam chu an pan le ta hloma no pang hlado cham thom shelo tlan mek te nen chuan kong laka in tokin no pang hola chuan phur zetin an zui ngal dul boka apumin lam ngai hek lo le an ri chel chul to mai ni lalin kot an thlen ma chuan no pang ho thom na tuk chuan lalin chunga om mek lal le upa te ho chu ti phok lekin an zawai mai chuan thilom zia hriat tumin leikatlang sanga chuan an lo ding chuak far hloma tlangwal te po chu lalin nai zelin tlangwal ho thil zon lalten an mu meu chuan soitur ber po thelo chuan an lo ka hau hlom mai alo thleng ma sa piang mai chuan lalin kota chuan ngat zelin an thlen ki meu chuan munam tham cho ting nge mai chuta lalpa chu rang takaron har chuakin e khai naute u heng zo za hi enge om ziani ngai kan pasal tha khan thilom zia chu han soite se ti in anui de vurvura pasal tha ram thanga chu rang takaron pen chuakin thilom da chu mai nei hau lo le bel nei hau lo chuan a han soita dap dapa lalpa kanaute pani nitina ka thei to ka lo sual hi ka in chhir lovin
ka in chhir ngai lawang an zara voi ni po thleng thei ka ni ke ain an beng a fing mai ni lovin rem ruat a thu hla po ke ain an rem ruat na po a fingin a thazok dai ni thil reng reng a hian kanaw te pahnih hi ka phalo lam hret to chu ni e lalpa le walo paten remin ti chuan kanaw te pahnih hian zolbuk an kai huna zolbuk kai thar bon po lo pum pel tir mol te u chuti lo chu tlangwal te an silong lu tuka nge ke meu po khokhat bon chakni thin kha andu hun huna min phoi vo theine ati meu chuan chulai om ho chuan makti tak chungin kut an lo beng ta dar tara lalpa chu loading chuak ve in lom thute a han soide uloma kha kan pasal tha khan zolbuk dan pumpel turin anaute aron dil puingota mase kan dan ania an pumpel theibik lawang lalfa pa anni wangota kan kalkane mo olbik ni hi karil rem zong ani hau lawania o a han ti tadap dapa chu thu lo hretiu ta chuan an lalpa fin zia mol chu an threle ta thu nei na man sual du lo chi lal an nei chu van nei anin tingoi ngoi mai ni lalpa vek chuan heng kan sa zo zai te hi eng tia ti nge in tum ti in pasal tharam thanga chu a han mel deuh bika pasal tharam thanga la chuan lalpa ilal in kota kanon thlen to a abak zong chu I thu nei na ni e alo ti fel et mai si lalpa po chu nui de var varin a kho in hana le a pasal tha nei chun le a fa te du dan chu rang taka hre thiam ngal vekin ole ti khan tlangwal te khan rang takin na han sa tula chung komil zelin kan semdoni o ti pa chuan banglai chem pui chu la in tual lai chuan ama chu a chuk ta thar mai chutia lalpa bera chukta ka chuan upa te ho chuan rang taka zui tha ve ngalin arem rem chu an lo koi thet ve ngal mol boka tlangwal ten khoimo kha chu an lo ti po chuan lalpa suak lai ber chuan ha devin in thlen ma in ron tum to hei telek lek zong thil har po wani su ti pa chuan a che phur berbera chuan a tangtlat boxi tlangwal te po in ti ngai na hrelovin a ha lu tuk tur ero an veng deuh top mai ni chutia an sa te an chandar zo nu chuan khon bol upa daru ma chuan chung kotin milzel chuan an sa chu cheprang the the in no pang ho chuan man mo zetin an sem kol ngal zunga zanria chum hun an thlen meu chuan chung ko in tin chu an sem kim ti der mai a ko chung ho chu lalina chuan chum luin upa ho le pasal tharam thanga te ho chuan an kil bial lai hloma upa chon thanga chuan buang ban chal hian kan pasal tha chuan naw te thlan om le cher zui om chi chu ilo hre hle mai ti deuh charin I thei chung chu inaw te pan hi thlam ho suang chi o a han ti chuan lalpa ber chuan rang takalo tui ni ve ngalin ni e kan fa te hi ikut liao an nia an om zel dan tur po imo phurna ve kan ti thengin lo la ka du khop mai ti in alo tui ni ve ngal zat poka pasal tharam thanga chuan lalpa ke chuan engma zirti le hlan chhong tur kan elo kanaw te hi katlok lo ma zo kan ti in chapo lo le in ngai tlom tak chuan lo chhang ve bok ma se abul tum tu le akai shroi tu ani na chu lal le upa te chuan an hai sak mo si lo ni te alo liam le tak du ka chuan bolu chu po alo hun le tareng mai chalhira po riak lut mavin bolu chu ve in anu ero langin akal thunga zan khat lo liam ariak man lawang ti a chuan saiza ma chu chalhira te lawa chuan aron thleng thlalol mai asilai le ipte pui chu thlama chuan da masate te in chalhira tanu fa bu sengmek chu pui turin athok chuak ve ta hala chalhira nu pi ai kung chuan rang ta kalo mu watin saya kha khongai kaldon tin alo be wata
mà se sai za mà chuan chang tange po ti lo chuan bo chu seng puing hal mol molin chal hi re ro ni deuh sukin an thian dun an han che tak tak mai chu mu nom tak hi ni mai zolbuk la kai lo ma se tlangwal tam tak thain khan hek lo le zanruk an ria meu chuan chal hi ra tanu fa lo mai zong an zo ne kher mai le chutia bu te an seng zo ta ka chuan sai za ma chuan nukung bu hi in lama han thlen te ila thian pa hi jin chua puilok ka du dewa rem iti chuan ti in thlashung tak chuan a han dil sap sapa chal hi ranu chuan e khai rem ti lo thu om hlei ne ma se zol buk em po in la kai lawa inu le pa in rem an ti don em ni ti in rang takin lo chang thoya sai zam bok chuan mol cheng lal kapate ten lungphuna min lo soma kapa akal theidon silawa a ai o angai dona kapa in kaparama alo belok to boka buhi han thlen photila parama kan pui velenga a hovin kan che chuak ang chu ka ti dewa ti in thilom zia chu chal hiranu chu a han thil ta dap dapa chal hiranu po chuan I parama hawa chutia in chuak ron ni chuan alo momna sa chu ti in alo chang ve mai bok nen afa pa chal hi rahi ala re chiang lo hle ti ero a re der si lo bu te po re lo te ya in lama chuan thlen kimin pasal tharam thanga chu ahan pui vele lop lopa a thazarwa lek ti taka karlova anzole tamai renga ti chuan in bot sainan ni thumzet man pho chu anrel thuta a chalhira chuan saya voin chu chul ka zuk fang mai tiang kanom lo chunga kanu chome tur thlai vel vai pa in chuan zen khanang po mi lo den ke pro ti in acha zui ngala in lama chun hongin anin siam sok soka silai pu chuakin chul lampan chuan akal ta hala relo te an thlam chu thleng thlain athil atele a ipte puite chu ngat sok sokin thlaira bokbon le marcha le sam tok te chu rang takin a han vai zung zunga ti chuan thlama chuan thlenlet le watin a han thut chol de ufang fang lai chuan lui mong lama sakhi huk deuh that thom chu se in anui deuh suka ti chuan asilai chu banin a han en dik te a lo mong lampan chuan aliam zui ta hala kor ro matang chuan mualdung zui zong chuan wak chhovin thom chu a han ngai thladeu wang waka ma se theire takin are wang wang to mai si an chak mol pong bula sun luka hret chuak thotin chu nge chu sakhi chuan atlana ni aring ta dewa chulam pan chuan chakzetin awak chhota hal zung sung mai arina nge chuan sakhi pan hian sunlu tla chu an lo chhardun malmalin alan chian theideu na lai tura chuan thom zoi le fim khur tak chuan ain son ngal wata chu sakhi la chu alian reu kher mai sakhi jang hang an tiang chi nge mai khani in uluk tak chuan han tin wangwanga angonga chuan aring ru tliak vek khop chuan han kap ta dur mai le pakhat jok hlau la chu zuang zokin alim ko ngal pot maya asilai mute sole te in muang chang chuan sakhi chu han pana amura chuan rin ai takin alo lian nek leng hal lom tak chuan sakhi chu punolin thlama chuan a chhopui ta hala ti chuan report cholo chuan aip te pui chuakin hon zai ariel ta hala ina thlen chuan anu chuan lom takalo chhonin chalhira chuan kanu ti khan ka ip te pui khalo chu mai ro saya ka han chan puilok nga ti in sakhi pu chung chuan lalin lam chu apan chho ta hala sakhi pu chung lalin a han lu chu upaho chuan e khai kha chala a check awa tui don ve an lo ti clear lama chalhira po chuan nangnin tuiya inrin chon kan siamanga kan hop ho doni otin alo chang ve mai boka saizama zen khung mol chuan iwa han zak thelo in emo itingotalo tin alaron chang zui sama
upaho la chuan lo nui dar tarin chal hlira la chuan anei tu in min som tum hek lo cheti pa chuan a thil put lai chu ngadi deuh dotin chal hlira bok chuan I ei ve du te ni ngai chuan na wasa te ti pa chuan a chem pui chu tui hmuna lung ta tha chuan atat ngal sot sota sai zama po ti ngai na dang hre hek lo le ngoi reng chuan na la tur chuan a chuak zui ve ta hala lalpa chuan tlanga pa ko la chu awin kha a che kha nangman ilo boi pui do ni o klemin inaw te hi an la naw dewa dongin an siam tui lo palange a han ti zui lunga tlanga pa po chu phur zet chuan a in per tho ngal at mai sai zama lo thlen chuan na te chu pha in an chan zui ngal tamol mola an chan zo nu chuan pasal tharam thanga ta tur chu da sangin abak zong chu anin sem dun ta a ni zet zen an deng ta boka anila asa thabok nen atang tha at khop mai atuk mai chuatum ani to boka lazin chuak ngai lo ti taka an phurin an hel hol deuh nge ni an phi deuh cheng mai di lalpa chuan sai zama te thian nun chu kovin hei mi khuwa in voi khat kalna turani a omdan tok le tongkam te uluk le ang cheu thil ho te a hian mi poi soi thei ni ti kha reng ula mi mit ti kham lo zonga nun in tum sham don ni oti in a fui tun ngal mol mola ti chuan zamria ei turin chalhira te po in lampanin an hove ta hala zan lama chuan pasal tharam thanga te ina chuan chuangkain tlangwal in leng an lo om nak nak hloma lalfa pate panhi an mu chuan mak ti deuh taka enin zolbuk empo lakai silo nula in an chuangkai ngam chu mak an lo ti deuh hlek aniang ma se an ni panhi la an kal chan ro nula ozok ni silo chal hira chuan lu pa chuan kanu thang khongai ka paramati in an zot ngalwara thang niangi po chuan thazai ro changin a in thiar lok ani kha lo thoru nangni in siam pe diam to amni ti in alo zot let wata anni pani chu lu lo butun ngat khatin reilo te an mi nga ber po lo lutin e khai naw te u inin pe der to elo fai sa te kha inin thun mai ngi o ti in aron belut borbora enga ma soin tuk chuan e khama kaltum chuan sai zama te chu an trin ve ta hala chal hira po in a thlen chuan anu po lo mu fel to in ani po chu amuzi ve ngal mai poka mutla chu a ol sam phian mai reilo te amu hil ngal der maya chutia tuitaka amut thil borbor lai chuan mumang mak de mai nein ama betu chu a mel amu thei reng lo mai nula ono nal tak mai hian chalhir tuna chuan ilo tlangwal chuak beta I theina hian reilo te a khola kai thoi don ani chuwang chuan in nunglam le malama nangma tina du an lakat nuk dona chuwang chuan englai po veng tur chin he thile ka da dona tinat itum turani ngai lo ngun takin enla chin chia karang cheo ati zorwal chuan kei puilian le chakmel jathi lo langin achala chuan ol sam taka hriat mai thei turin avar bial kal mai boka chal hlira po chuan chu thil chu a en uluk kher mai chuta nula bok chuan veng tu inei dona wangin phim khurna lo pha ngai suang che in kalna tura hian nangma pola islai turpon alo ngak rengang che nakina ka o chau ni lo ka mel po kalam hu ti don chena ti in amu mangramata chu ama betu chuan akian santa hala chal hira jing tho chuak chu tui nen tui khurlam pan chuan amu mang chu angai toilet na save khop mai angai na shelo zet chuan tui khurlam chu apanang voka sai zama jing tho po kanu ka ken thur ka min lo khung sak to em ti in anu chu abe mola anu la chuan tai te pa hei ifa pa jin tu re a hel hol deuh nge moni ti in anu vurvura
sai zama chuan kanu katlai bi ka nge o katlai vai chuan chala ka ngam lo le pe kang ti in a chem pui chu ta hriau hriawa anu chuan ani kan siam hal mai don am ni a han ti chuan alo ovatin tuk thuan chu an siam zui ta hala kot chu a chuan in nga khomin an thlen kim chuan muang chang tolovin mol cheng kholam pan chuan anin hol suak ta hala mol cheng lal kam lova hi lunglon lal suak tlai naw ni in helai tlang hi a thut ve a pian pui u naw chen ro ma se u naw ang tak taka in en hi an ni a in ngai na em an nge nge ni chal hi rate po ni tlawan voya an kalta ka chuan an rin ain an kal thu shep mai te chuan pasal tharam thanga chuan ria buk sak arot ta ka chuan chulai kor rom hunrem lai chuan in ngatin rang takin an chenghal ta zung sunga reilo te a zan khat ria thei vena no tur mi pathum lek omna tur chu khor pum thoin pasal tharam thanga chuan chala nang chom me i han mel chin donam ni atita ka chuan phur le tha thau za chuan chal hi rapo atek chu ngalwata sai zama point cho chumna tur ruate satin aliam veng hal boka unaw mel hai om vela chuan chal hi rapo ipte por lo chungle ramar pa khaizan hian buk tual aron thleng chop chil veng hala sai zama chuan e khai pasal tha zara kan por le hle don mo ti pa chuan ramar churang taka lak sakin apo zui ta hal molmola chal hira point a ipte puyami te chu phor chuakin tumbu alian tha chu alo thuk phum ve molmola an mong azang don boka pasal tharam thanga tan chuan ti ve tur po a om meu lo chu ni e reilo te a rongbol chu pein men vur lo a zanria chu an bar zui ta hala an tram tlang bok aniang choi lai chuan tu ma in bilavin an mazon chu achim hem mai ni choi khama chuan vaibel te zukhomwang le te in pasal tharam thanga chuan zan khat kan ria le chuan atuk le zan ria bob nang manin khwa chu kan lu the emang chumo ti in han thil tap tapa anni pahni la chuan kho chunga ri ai chuan duam an lo te dai zok leng hal eng emo an soi nu chuan atuk lama lam thui tak zo zel tur an ni wang chuan buk chunga lutin an muta dial loma an mu hil don ser ti a chuan an bul pialo ka chuan thom lo chuak chu chal hira beng ping zet chuan a hrele tat mai thom dim taka tho chuakin asilai chu atin ko ngal zat boka chal hira omdan tang chuan phim khurangai ti hre thiamin pasal tharam thang le sai za mate po chuan an silai chu rang taka loban ve vatin chal hira chu thom dim zet chuan pona chuan chuakin thoma hriat na lam chu a en uluk kher mai chutia chelo changlawa a thut rang nu chuan amazona chuan keipui lian zet mai hi aron langta zan mai le chu vele ka tum chuan asilai chu tin ko ngalwata uluk taka tin chunga a han khlek chuan amumanga a thil mu chu rang taka hre chuak zokin a challai tak var bial kal chu mu in asilai chu da niam riai rein e khai pasal tha tlema kanin sai thelom le ti pa chuan tho chuakin mei pui chu avur bel sawa bok chunga amte pahni la chuan chal hiran akap lo chu mak an ti to na kalain ke pui la chu ala beta deuh le ngal chu angai na an hrelo dun kher mai chal hira chuan pasal tha hei meilum hi ron chim ve ro ti pa chuan bok chunga lutin abut na chuan amuzui le ngal maka sai zama chuan chala tingai ka lo ti in a han zot su suwa chal hira chuan mu mai te min veng him tu turani so engtin mai ti lo chuan atibik lawang che ti pa chuan ain lukhub zui thaka pasal tharam thanga po chuan makti viang ma se engma zot zui lo chuan pon lam chuan thleka ke puila chu mei pui bul haya chuan alo bok wang mai thil chu hrethiam de warin
ana wa chu khua wang te chin chia mai ni lo veng tu nei ni ti chu hre thiamin anui suka amuzui ve ta mai boka sai zama ber chuan chalbong min thil ve mai te ot ina thian pa chu ala zot sek mai le ngal chal hira point chan dan shek lo thiana ka soibak zong kha chu engma thil tur che ka hrebik lo nangma veng him tu tur che ni so vakal langun takin en la chin chiang se ti in mut san le mai tum chu sai zama bok chuan min lo belet lawang ti isoi themi a han tiang he ho a chal hira ning ta deu chu tho hloin zo na nga lu tuk mai ti le sai zama bana kain pona chuan awa chhuwa pui zui ta hala ke puila chuan a mai lo hem vat vatin lungmon mel zet chuan a bo ngai chuan a bok renga chal hira chuan a chal lai tak so en ro avar bial kal so chin chian an mangla khoi hmuna pomhula tinat itum tura ni lo ama zok hian a tran puin a veng him fa wang chati in a hril ta dap dapa ti chuan buka chuan lut le in amut na ngai chuan amuzui le ta than mai atuk zinga an tho chuak chu an buk ko ta chuan sakhi bop pakhat hi lo let ngat maya pasal tharam thanga chuan charwatin e khai kan pasal tha chuan tuk thuan turmin hleni mo a han ti chuaka salhira chuan rang taka lo lak sakwatin a chanzui ngal sok soka sai za mai ro makti deuh tak hian a hoi vual vuala salhira nui chu azangai mai pasal tharam thanga chuan saya local te thilom je hi kan thil fia teng che i thian pa hi mo khua wang te chin chi ani pialama a san pa nga ta veng tu nei thlap ani ti ipom thiam angai ni mi bik ani zia chumo nang le kein thom kan hriat me lo po ni chuan a hre thei tlat chelte han chut ve ta che khua wang te hian an du sak zong chu kong eng kima an ngai sakin an zui deuh chot thina lom khua wang te du sak na em chu la tong ve lo mai la khua wang te ven pasal tha hi tam tak anom to in mit ngei po hian kalo mu ven el to sin ti in a han thil fia non le ta dap dapa sai zama po chu bo ve ngat khatin thilom zia chu aman chuak ve ta war mai ole khazong kha tun chumata na bung ni na Lunglawn Mihrang wal kan ron da thei te chu ani le ta e